thian ten Strelok Pro hi basic de ulak talin tlem min lo hril chiang te an te ka hen hril thina amara chu achak hen thret follow te an nei thina hrekim in thiam kim kel bik thin lo mai la hredang a han in share ton te hi nuam ve a adot han zia chu a han tia han rem fel thlip kha omlem lo tu na hi na thok ka hoa kara kala thua kar tang screen record ka tia sei a the anga soi fe kan tum chin don ni Strelok Pro le Strelok Africa ombok ta Africa ka man ta khop maya amara chu thil kha kim lo ema tin Strelok Pro hi chuan akim le lu tu ka ititeng kan man mamo lo po hi tam tak oma hriat kher thiam ve kher tu lem lo te po ergan hawina kan man tlang lon zual pui tak tangkai chin itimeng toy te in han sei fi lok han tumila ma sabera chuan Strelok Pro kan mo kan hongta kan Strelok Pro kan honga chuan ke chu hei ka profile te engkim sian fel sa vek to ania chu wang chuan set non to kher lawanga set dan kal mang karon sei fi me don ni ama sabera chuan hei kan omna hmun siklesa vel kha kan chut lu mai tur ania Mizoram hi atlang pui thu in kan amna lam pang phei chu somruk panga tanga somsari panga somruk ti chhovel te somruk atang sari ngak inkar hi tlang puya asat zual lai hian somret te hi kai ve chang ania avo changin ro chuan niam lu tuk tak khopa vot te po omta eng bo ni se hami atlang pui kha kan da mai nga ti khan chuan adot le a chuan kan scope kha kan te tur ni ta scope diameter a scope a ma thlok lian lai kha kan te tur ni ta chu pani in kan semanga chuan a barrel len zong kha pon tang khan kan te lenga chu po chu panin kan sem lenga chuan a distance khami a hlat zong barrel le scope in kar zaw zong kha kan te lenga chu ho chu kan bil khom vekang chu kan barrel center kan barrel lai tak le scope lai tak hlat zong kha ni mai don ta ni chuan chu kan hriat nuwa heta hian scope detail a hian kan lu tanga kan zero in na distance te kha ten kan chumai don ni chuan ta hian kan te zo che kan scope height kha kan chule anga chuan heta hian MOA te emer te inchi centimeter om ta hi kan man anga kan chule mai don ni chuan pro version a hi chuan hi lo om teu mai ni he kan scope man tur hi akim khop mai om lo mang po om lo ani hi kan man lai ha kan thlang le mai don ani kan man lai an kan mungang lawani chuan hemi MOA dot pa nga hi kan mang le mai don ni tikhan hemi page bikhi chu azauta kan set up mamo zual chu chuan he ta hian he a click zat emrat click zat ti vel te kha chu hi ni mai ta na china kan mu ang khan boina tur om lawa kan man kan scope chu khan inject thina alsam join seimela pakhat le pali ti te pakhat pariat ti te pakhat som ti te 100 yet ti ang chi te kha om don ta ka chut lu mai tur ani chuan dot le a chuan kan silai mu detail ha kan chulu don ni muangin ta hian kan ta hemi hian kan lu tang chuan Strelok pa ngai kha chuan heng zong a detail hi kan hriat kil kelangai ta grain te po ma se Strelok Pro chuan te kan scroll anga he ta hian no in hi silai mulem om hi ergan mulem om hi
hemi hi kan juk thlang don ni select ang chuan 17 kan man pon 17 ni me 22 kan man pon ti hian 2225 om veka kan silai mu man company kha kan thlang mai anga chuan ten kan scroll anga kan silai mu man company kha kan jong don ni a grain nen khan mizo ten kan thriat lo tam ber chu a BC hi anita ballistic coefficient hi company ron pek sa hi kan mang mai don ni company na pek sa hi zasari FPS atanga zariat somnga chho vel in kar atanga la kanita athina chon zakwa te po kaya chuan nakina validation trajectory validation a kan soi fiel azewang a BC hi atang lam thei dan kha toite in chuan hemi hi amu kan du kan thlan zo chuan ta header in hetiang a hian aron in fill up vekanga automatic in ma in chuan kan FPS hi kan thret angai ta ni kan FPS hi kan thret angai ta a hei po hi FPS kan lo hrelo hlo ani chuan nakina validation trajectory validation ti na atangin i all sam den karon hril fi le don sinanga chu FPS kan lo hrelo ni chuan NTU nan mei mei PX kan lo mangta a 10.34 kan mangani chuan zasari somnga chhovel te lo ni ta sela mo rin thu in zasari somnga kan chupotang chuan nakina validation mai kan tidik le don ni chuan kan zero offset hi kan scope manami kha kan chule mai ol samjong in he po hi kan fill up zo chuan okay kan met le anga chuan silai barrel hi a twist re thang thang ania kha kan mang le mai dona left hand twist te right hand twist te om ta he ta chuan engzat twist rate nge ti the kan ma lo hre lo ngai ta PX te chu som pare te ni mai ta khateng deuh khan ma ni barrel twist rate kan thre lo chuan Google te ka han ro ni la an lo hre zel ani a thiam lu tu pu Google hi mo chu kan chulu le mai don ani chuan hemi target type ti te MRD target calculation ti te hi chu kan thriat vek atul lem lo wain kan lut lawang han close kan tiang kan setting azo to chuan e calculation ti noi hi vertical te horizontal MOM rate inches le click ti te omta hemi noi chi hen thil rang rang he om do ta he the moving target atana man turin ta kan mo lawa adot le chi ami te hi a detail ang lo ho ha correlate effect khanita he po kan mo lawa chuan he target pathum om tlet te hi location vel le win vel emret kateng vel me ha thil tang kai na nei wak lo ni tuna ri chuan ergana kan ma mo ri lo ni chuan he ta excel chart ang de om hi kan hold over zat turte kan click zat turte engzat energy ngi alne ti ang chi te chhut na tur hriat the tur khanita ha kan kalpel ri ang a setting chau kan en ri ang he tilai velam pang noi ber kholem hi kan lut anga hian ta hian weather station ti te weather station chunga hian thil rang rang om ta application mangami te kha valing theita do chon manual link kan enter thin me ke page ke chon manual link ka enter me zera all sama chuan he ta phone camera ti lo om hi incline khanakina slope angle vel te atur khanita manual a chhut lu ai chuan phone camera man mai the na kha anita he manual input te om ta level degree level te kha om don ta khami ai akhan phone camera kan manga kan okay le meyang chuan ama in alo in khami kan phone camera mang khan aron te mai doni kan ka du la ya kha kan tinanga camera khan adik mai don ni chan kha jong kha a setting kan ma mo zwal pui mol mang de chu ni ta hre du bel du nei kan om chon du le kina ta po ka in zo tanga ka in thil zel don ni so na china ka soi ang khan trajectory validation hi kan enang he tilai bluetooth le fan lem om hi chu
weather flow in meter ti ang chi te sang skywalk ti te IWD crystal drop ti ang chi te man tur kha ta a khol te tawa pakhat rongot po singa chong te ne kan mamo velem lawa thli hi chu risila ol samai apia le chiami hi trajectory validation chun don ta ni na chi na khan speed kan soya abc dalam the dan speed zira dalam the dan te po ha kan soya speed dalam the dan le abc in thla dalam the dan hi validate kan silai mu drop kan calculation hi athena chuan fps kan khron man te kha alo dik tok lo te om thina tin abc lo in mil che lo te kan speed azir ten alo om thin ta khami val ti dikna tur khani ta chuan a speed kan en du ni chuan chronograph kan neya itizok teng speed dik tak kan thlap ani chuan abc zo kan zong mayang chuan abc zo kan thri an chi na hanin heta hin le lokila he tilai silai mule matang hian kan lut hai bc te in ziak du ata hemi bc hi kan ring tlang don ani chuan a ol samzongin kan lutanga abc hi chu kan da me miang a speed zo kan tianga chuan kan zero ingna distance kha chiang takin kan thria anga kan zero na atang khan meter somnga meter somsari meter za te ani theng chu 1722 le 25 te po ni sila kan silai engchen lange kan ka du ang chi kha kan power zir khan kan hrianga 1722 za ai hla chu har dewa eng po ni se 17 angin kan chei photang kan man tlang lo ni wangin 17 a chuan atir bera meter som ni le panga kan lo zero ta a hlawaka theilawa meter somnga te kan lo ti ta yat in ka chuan atir te tang ka set sa wangin yat somnga angin lang ta chuan heta hian du le za kan chu anga chuan kan ka popang target kan siamanga du chuan kha ta hian click ti a hian kan lutanga click ti le inches le emrad le mom ta ni moa ni chon mos scope taret khami in thai pheite te kha engza ta angi a drop ti kha ni meta kan kap to panga khami a drop zat a in thai phei zat kha chin chia chut lu kha ni me khami kha thil har sam lawa moa pon se emrad pon se eng pon ni lawa a inches kan thredu ni pon kan ka popanga panga vel kan grupanga alo tight vak lo ni mai the thena chuan a thena chuan tight tak tak omang alo tight tok lo ni pon kan thai bial popanga alai taka kan phelanga khami alai kha kan te mai don ni inches ani chuan mo a inchi zat kha kan target atang khan kan englo mai don ni chu kan chulu tanga ta hian intina na yat somnga chuan inchi thumin a drop kan ti chuan inchi thum kan chunga ta hian yat za a inchi nga in a drop mo inchi som in a drop inchi som ni in a drop ti ang chi kha ani ta a ka kan chulu tanga kan calculate mai don ni chuan click kan mang du ni chuan yat somnga a voice som paru click in kan target afu chia yat za a chuan voice somnga click in adik chia ti kha kan chin chia le kan click kep nga engza click a nge alon chhoze la kan target afu chia khan kan ti don ani chuan kan calculate nga ke chuan ka mang to don chuan he chu kan calculate nga use this velocity ti am don ta he chu he dik lo lutuk in balance lo lutuka ka ti awangin enti na chau ni wangin ke setting hi ka khoina lam phal to lawa speed te po oi om lo khopin ron sang ta sang thum zariat som kwale palir ni ta hil thei lo ani ta ni amer chu asoi fi nan kha ta use this validation ti kan click anga chuan heta tanga kan calculate somnga a click som lo ni thin kha alo dik tok lo ni chuan
click som pakhat ang tenaro in siam rem anga tikhan ani na tur ang khanaro in siam rem don ta ni all samte in chronograph kan nei lo pon Strelok Pro chuan validation te kha kan ti theya silai bc te kha kan thajung jung theya chu a that em na ani kan sei boy te deuh nu a ati lampang hi ka ti ve nga ka ti ngai lem lo wang le din hlei thil ti vel mai ti ka ni wang hian soi fia to lo te soi kim to lo le sket fia har deuh te in lo nei pala alo en ve ten omani chuan in threchiang lo ani chuan comment na te khan soi ula kan soi ho zelanga ka lo hriat dik lo tok dik to lo te po amonga ti khan kan in share ton zelanga kan zir ho dial zel don nia chuan thil pakhat bc engting adalam thei kan ti kha company in jasari somnga zariat somnga zakwa thlengten bc chhutna hian lo mang thin ta company zirina pellets ode zirten dalam theinga amara chu engting adalam thei ti chuan khami company ho chhutna aya niam emo aya sang khat fit per second ti velte kan lo mangani chuan bc kha a niam dorin emo a niam asang dor thei tina ani